Professorin zirtir na apek midangin thataka an ngai thlak lain tau tawi ro chu alo mu thlu char chara professorin ring taka a han ko chuan lo har zokin chu chhun ei hun tuem ni a run ti hluaya midang chu an lo nui huk professor chuan tau lo mu thlu mang chuan zirtir na apek zom zata tian jen chian pa shian phone lo khoi nen chuan khai khinin class a phone khoi ai chuan mutluk chu ala thazok thu te chu asoya tau chu alo nui var var chhun thil ei hun chuan an ei tur arun thleng lok lo chu arila cham to bok nen a phuna ngoi renga tian jen chu bula chuan vakalin mel chapa tum wau reng su ishi selna tan po a thalawania avati vela tian jenin alo chan ma hau chuan ipa angin om su voi khatta ipa hian no pangdam lo a en kol ati chap tuem han soite ati cha to karing tlat nilenga ipa bula hun man hi inu hian sheomati theingo tanga ati le do a tian jen ninglu tukin do kana ben rik pop ral chuan ei tur lo thleng ti le ei turun keng tu te lampan chuan tlana ral ngal dai an ei tur chu tau le shian te chuan an phor mala tau chuan dor shanga mi ei tur a deliver china wangin chung ei tur te chu a hnim ringot po in khoi dora mi nge an ni ti chu a sha thei tur thuli a thalo a ti chu pom ngal mak turin shian chu a shila shian ni ro chuan thu ringot ai chuan tem chinila a shat ber ei chin la a tui ti chuan nakin zela po chutami chu kan order zel don dia alo ti a ei tur zong zong tem chin vek chu tau phur zong takalo la ni zui ei tur ei chin tuma chopstick manga la ka tum lai tak chuan tian jenin alo danga ei tur zong zong chu a chopstick man nuwa a hol kwal vek theilo tur thu chu soin tau ei tur chu alo pe zela tau chuan ei tur chu a han ei china a in soi ang tak takin a tem china piang chu khoi restaurant mi nge ti a soi thei zela makan lo ti hlom hle chhun thila nei lai chuan tau chuan tian jen chu ina chuan lelfa pa ang mai ini karinga lelfa pa anga khatianga muang cha nga i ei chuan ril chamin ithiman mayanga sin keimang hian rangdewin eiro ti in a shil tian jen chu angoi reng thung i chu kha i ei zo theilo chuan kalo ei puyang che ti in tian jen ei tur chu ban ruala tian jen chuan engma la soi lo a ei zo nuwa tian jen chu bok ban le atum lain professor rin lo chongin tau ilapwar lawem ni ka ei tur hi ei theyang alo ti a phur takin tau chu akal ngal professor rin nu pa chuan thlai khoi pa in tau chan chin chu an soi du na professor rin chuan tau chu ei tur rim le te sa changa khoi lai mi nge ti a thlar shan thei vek dana TCM practitioner ani thei nge rin thu chu asoya anu pui ro chuan ala ring lo hle thung mamo le turin tian jen te chan thum le tau chu an kala tau le tian jen anin hnial babab lai chuan mei che pakhat ron kalin sum don na a chan thu a ron soya tian jen chuan a kal san lain tau ro chuan WeChat a in etirin a ko ta scan tira chunu kal nuwa chuan tian jen chuan i ko ti scan tir kha i personal detail ba ka i bank detail thlengin a sha thei pha don ti shelawem ni ti in tau chu a hawa tau ero chuan enga ma lo ngai lo na sa a bank account na poisa engma a om lo thu le buma tumani chuan ama thiam lo ani thu in alo chang liam mai thung tau chuan mei che pakhat apum na tawanga chhuata lo thu sop noya mu chuan rang takina pan wata midang po in an ron po thwai tian jen le a chan te chuan an thiam angin an bai pui zui ngal ama a an lo soilok to angin tau chuan an ei tur chu asiam ta veka professor ren chuan ei ma saberin a ei lai chuan tau chu alo zam kher mai professor chuan tuiti thu soi chuan anu pui chuan a tuiti ya a soi kha a fak thiam dan ber che ani kha alo ti vi a tau chu thu chuan a ti hlim hle until ei pa chuan tau chuan an bazar na a nula pakhat pumna an hmu thu le tian jenan shiang manga ana ati za sak thu te chu
professor te nupa chu a hrilh ve a tian ren chu a chuan hmel hle bawk hrian le a thianpa pawh chuan lo sawi zawm ve bawkin amara de sak thu le a natna nia an rin te chu an sawia an sawi hmanga professor te nupa chuan ti dik lo an nei ani tih hria in nula chu khawng nge a awm ti an zawt ngal vat tian ren chuan a tha ti a hriat awangin a biak pawh theina a lak lo thu te a sawia midang pawh chuan an lo la bik lo professor chuan tuna zong ngal ro u vin taka ati chuan professor omdan awang chuan an hrilh hai hlum hle khoya nge kan zona nga ham hai deuh taka ati chuan tau chuan zon hmu theina tura a rin alo soi ta hlawa chu vele professor te nupa chu rang taka tho ngalin midang pawh chuan an zui ve ngal bawk hrian chuan engtin nge a address i hria thei tau a zo chuan dora a code a scan tir nu kha alo ni reng awangin a code scan atang khan alo hre thei hi alo ni a professor te nupa ril ruha hmel taka anom lain tian ren le a thianpa chu ron kalin meichhia chu a tha to thu tian ren chuan a ron soya professor chuan a fapa chu kumli ini atangin maridek chana kumsari ini atangin TCM izir chana kumsomni chung zet kalaka changin zirna idong chungpo in engthil te shep nge zir chwa hi ti in thinrem takin a hawa tian ren chuan a ku chu alo hum ru chol chol ni kwan chuan meichhia kha ala no pangin tu in nge chikonga nau pai ani ti ring theyang ti in tian ren thlawang chu alo hau ve boka professor ren chuan nangma ka belo che ti ya atong lai chu lo dang chatin a fapa chu a pan hnai le a kha meichhia kha chan theilo taila chuan license nei chungin I that don ti na ania ti in thinrim takin a an khuma tian ren chu a in hum ru na sa hle professor ren te an nu pa chawa anom nu chuan professor ren chuan ifapa kha ka hauna ma iti yem ifapa zok engtin ma a omlo lain nangma zok ilunga ya vo in khan tau nen omlo ila chuan khanula kha abora langti ka chiang ti in anupui chu a hrila kan fapa hian a license adong chawani a doctor tak po alani em hleinem supermarket a chanpui ngai an hmu a abula hria na omboka anupui thu soilai chu lo hnialin peng hrian chuan western medicine zira no pong doctor ani bok enge ti tur engma a hre thiam lawang ma se kan fapa chu ani ve lo engtin nge ti tur a hriat lo thei zawk thinrem takin a ti a tian ren chu TCM zir tura annu lui chu adiklawa angai ta ni tian ren chu hrian chuan hnemin a thiam lo vek ani lo thu le an thiam lo ani ve tho thu te chu a hrila western medicine le TCM chuan thiam thil shan ve ve an nei thu le TCM chu an tha zawk ni ya angai thu te chu a soi boka chutia an ti lai chuan tunge rubber dol nei thoveng fashion tau chuan a ron ti lung lunga tian ren mureng po chu a tho ngal zawk an ngoi chhuap loma wangin in thiam lo le deuin nau te lem chu nakina kan soi le donia in ei tur thlang ro u naktuk menu ni hi ti in a lekha ken chu tian ren ma chuan a phara tian ren chuan en po en lovin a lekha bu beka chuan a khung sok sok an omdan awang chuan tau chu angai thachia to lo meichhia kha athia mi ti in a zot ta phong hrian chuan a thi lo thu le an chan him thu chu alo hril thuai tian ren ngwai li tuk chu ama indem lo tur le khatyang din hmuna an ding le ani chuan ti dan tur an sha to thu in a han hnem ve takna in omzia chu anei pha lem chuang lo raube kai chuan tau lamu chu kai harin anau te lem a hmu le hmu lo chu a zota tau chuan a hmu lo thuwa a chan zet nuwa apuan sin lai chu a han hlima raube ka nau te lem chu alo mut pui reng chu ni in nau te lem chu inzirna na mang ve du a ho ti ri turin adil ngal zat bok raube kai chuan a du ve ni chuan leive mai tur ti in mi phalna tel lawa an thil lak chu ruk sakti na ani thu te chu asoya tau chu alo lom lo hle doormate an ni awanga an thil nei in share ton tur ani thu te chu asoya
rau bekai chuan a pompui ve chia lo ani hmel class a hrian alo thlen chuan rau bekai chuan tau tawin a thil a ruk sak thu chu alo hrilh thuai thuaia tau tawi ro in a ruk lo thu le a man sak lok thu chu alo soi ve thung a thil a ruk sak anga a soi chu a hmu chuan hrian po chuan tau taw ang che in doormate an ni awanga an thil then khat anin man chom chu a poina a om lo thu in alo hrilh ve boka rau bekai chuan a thil midangin an chom a du lo thu le tau taw chu angai na lawa a room son a du bok thu te chu a soi chuan room ruak a om to lo thu in hrian chuan lo chang thung professor ren lo thlen chuan rau bekai chuan tau taw ne na room shana ria a du thu le a in lama zan ria phalna alo dil le midang po an mani in lama ria du an lo om ve nuk boka professor chuan rau bekai ne na chuan apprentice class kal thathum chung engwanga om ho ngai nge kan ni ti ngai dani ne yem ti in zota a chan theilo wangin midang chu a han zot le a tau tau chuan soi tura nei wangin abana lo pharwa chadewin a soi do ne moti lain nal taka thiami du chuan ina imu hil tura ni lo nui chungin lo ti a midang po an lo nui huk hlom professor chuan zirlai te chu anin sha chian nan thathum chung chu anom ho reng angai thu soin rau bekai chu tau taw laka in hong tur le in zom na thazok siampui turin lo shil tau taw phone en chunga ha dam dewa a om der lain hrian chu abula ron kalin tau taw chu fiamatuma kenal le sei tak in nei ani ma se I hmel ero ti in a soi zo du lawa tau taw chuan a hmela enge dik lo om ti chu alo zo thwai tian jen chu lo kalin tau taw chu chelo tura shilin a hmel chu a han en dik kwal vela mipa a angin ti ve em ti in nge om taka midang chu a zole chuan chuan tau taw chu ti thin rimin tian jen hnunga chuan zuang ka in chuti lai tak chuan miss songaron kala tian jen le tau taw chu an lo in ti boya wangin chemia lawa bangbula ding turin shemna pe a tian jen chuan soi boy lawin akal ngal maya tau tawi ro in a soi boy le sha ma a hnuwa chuan a phei ve le ta tho Kingmin Festivala zirlai te le professor te nupa in thatu te zana chibayan buk lai chuan tau tau chuan du ve lovin an sira an mani hnung chon zongin a thutlata an thu cham laia an thatu ten an sha thei chuan lo thu alo soi chuan rau bekai chuan thana ikal thinem sha reng na hun man na ate itel ve to em hetianga mi hun manglai lo ti buai hi amoi lo hle asin ti in tau tau chu a shila tau tau chuan chhungkwa a nei lo wangin tu thlan ma ala tlongai lowa fasha in a sei lian ni in sha jeng na hun mana atel ve ngai lova ceremony a atel na om chun chu fasha no pang hawin an chala ribbon sen sheng chunga an ma ni la tu tur an lo nga chin chu ani no pang cha le chalote no pang dam lote fa ata na lak an ni lain ani chu tu ma in an du ve lova a chung ko hnai ber chu a fasha ina en kol chin tu chau ani thu ril runa takin a soi chuak sap sapa rau bekai chuan tau tau din hmun a sha ta ka chuan a thu soi wang khan a in thiam lo ve hle li kwan chuan a zia lo hle mai rau beka khan I chan china sha lo wanga soi palani kha tiya in thiam lo ril ru tak chunga thupa a choi la in tau tau chu rau beka ma chuan run dingin afia mai thu a ron soya anui chu a za hle tian jen chuan do soi kha anui za thla kem ni do soi lo enge thil dang ila ti the kan thil ti mek hi ipom zo ani lo po in ngoi rengin ilo om thei lo em ni mi khongai le laina thlo I du wanga heng thil te hi ti ini zo kem ni ti in tau tau chu a an khuma tau tau ero chuan tu khongai le laina nama ama mo lawa mi thi to engma e thei to lo ma a e tur toi nai tak tak an da la ya e tur nei lo tam tak anoma wangin an poim soi te po she thei to lo tu mishing te laka an hun man chin dan chu apom ve lo thu alo soi thung mishing tlem te che na mun professor le zirlai te chuan vatlo in
chulai hmuna chuan professor te chu an local photo thina professor le anupui chuan chungmi te chu an hrisel na din hmun te an enfiah saka professorin putar pakhat a hrisel na a en sak chuan an thla tu te thlan hma a an eitur da tau tawin eitur engma lawa an khoral mai mai ni ya angai kha tlangaram sa cheng ten an eitur thu a soya chumi den chen chuan professor chuan zaidam takin tau tau chu thil omzia a hrilfia zuya a omda na wang khan tau tau chu in thiam lo na in a khat ngal midang thil eya dokan an gel chap lain professor ren chuan ama chawa tau tau chu chu mu in na anei ani ti a hrethiam ngal boka vapanin amarte chu a en saka tau tau chu miss song chuan boy puin muza te abun tira mutna a muzabun zia turin a hril tabok miss song chu adam thatlo wangin tlanga changa letin a ho masa a ina thlen chuan anom pui chuan ala shat ngai lo nu fa ten professor ren an hmu du awangin ni thum chung an lo nga char char to tho chu alo shel thwaya miss song chuan chumi te chu wa mu ngalin an fanu zok chu karin na taka asuta wangin wheelchair a thut ngai hialin alo oma acupuncture manga enkol turin professor ren chu an du ani professor le zirlai te chu tlanga chuan zirlai zirin an om zui ta renga midangin that takin an zirlaiin tau tawe ro ati that ve pe lo wangin professor chuan shemna a pe reng thung zana an han mu chuan tau tau hna ring le tuka wangin a chan te chu an mu hil thei lova tau tau bulamu in blanket a in khu tura shila tum chuan tau tau chu a mut na chuan alo ta reng reng lawa abung rwa zong zong nen tau tau chuan ho lo tum dai chu ni in zan thim re taka chuan ama a in be mol mol chungin ho kong ni a shat lama chuan akal zela a ho chak ema wangin zan thim po chu a hlau lo mase akalakal nuwa chuan konga bo tatlat maya akal to na nu chin chiana te chu a han siam vela akal kwal nuwa po akal na ngaya bok chuan a let le chen kal ngai na ashat lo awangin khowar hun nga tumin a chuta topa van doi thak takin khwai omna thing ber kher ala ngeng zui khwai chuan zuk tumin anrun boma tau tau chutal buain mang ang takin chanpui tu chu a au chiam chiama van nei thak takin a auri chu professor ren chuan alo she hlau tian jen poin lo sha in abula aron thleng thwaya tian jenin ran nung hlo a spray nuwa chuan khwai po chu an kalbo ta sham mase tau tau chu an zuk man thawa wangin a mai chu avung na sa hle thunga tau tau mai vung mu chuan tian jen chuan anui zat hle a tau tau chu alo lung oi lo hle thung khwain azu ka wangin tau tau chu aril ruwa chi aya professor ne na chuan a thi du lo thu le ama chanpui turin ange na a chanpui chuan thataka a zirlai a zir to tur thu te chu atiam nga zung zung professorin a le pe ka omle ni chuan ama zong tura akal to don lo thu a shil te chuan a le pe ka om to lo tur thu te chu alo soi zat zata an ran na mun an thlen chuan khwain azuk na lai te chu professor chuan damdoi hnoi sakin chuti lai chuan tur thana thatak chu mishing zun ani thu chu a zirtir tupa in lo shil to thina professor chuan she chhuakin mi pa ho chu zung turin ati a anin enkwal shek sheka shian chu a chhuak tanal azun keng chungin shian lo lu le lai chuan tau tau chuan thidona a in sha thu soin a phun nuwa nuwa reng to a chong zoi tel tela a nuwa chuan a ngoi tak mi awangin tian chen chuan a thi yem ti in apa chu a zot vat professor chuan a thi lo thu le a hlo ba ka a ha em awangin amu hil ani thu chu alo shil